October tha hi Mizoram chuan kan hun nga le thladang zongte nuam kan ti hun ania khovel moya pangpar te an par moya tin zan lam thla eng te pa nuam ema heti la hen aizol veng pakhata nu pakhata ne ro chuan zan rap thlak le shem adam chunga a thei hi to lo tur thil thlen zan alo ni thung ani India dan hian meichia pawng sol tok te hi a hum hal hle meya an hming le hmel te mi pui ma a tarlan a khap mai baka an ma ni han chui chho theina turang chi thil an hmun hming te veng hming te khating chi kha chui chho khap chata chuwang chon tuntrum content ta po hianin an hming te veng hming te karon thup tlat don ani kumsang ni le somporuk October nili chuan aizol khopuya police station pakhata FIR thelu ania FIR thelu tu hi nu pakhat ni in hemi ma zan hianin a ina misual ron lutin a ngonga a ron reka ti chuan chemte nena vo betin a pawng sola a pawng sol nu hian a chho san le ta niin a soya police te chuan FIR an don angin ma an la nga la misual chu man nga la ni a pawng sol thu boy 376 2 FIPC le mi vo thu boy 506 IPC te ortir ngal ani a court ma an hroita ani court chuan na masaberatan pawng sol tua pu chu an pu na te apum le pum lo an zota ani chuan heng an pu na te hi apum lo thu in alo changa heting alo ni ta ka chuanin court chuan a pawng sol nge yem ti fin fianan thusetu a ko angai ta a police thusetu pariat te ko ani ta ni thusetu pakhat na hi pawng sol tok tu le FIR thelu tu victim kha ania a soidan chuan ama pawng sol tu hi anu unau pa fapa ni in pawng sol tu hi kum ni mi lek ani lai na nu le pa anin thena a unau nu nen victim te na hen chengin an seilian ve ani chuan victim hi pasal ani to a fa pathum an neya amara chu tu ma indang om lovin in pui hen an la cheng ho veka an ina hianin bedroom anin chan meu lo awangin anin bul che in pakhat chu bedroom atan an lo ho a victim te chung ko hi ta chuan an riak thin ani victim pasal hi police ani a he thil thlen zan hi duty tura a chho zan ani nge a ti chuan hemi zan hian victim le afanu kumriat mi chu an bedroom a chuan an muwa an mu thil tui lai tak zan dar ni vela chuan abula tuemo hi aron muwa aron chul vela chutia a chul vel chuan a ti hara a pasala duty te awangin tunge ni shelawa tunge ti in an le hoya chutia tunge tia an hoilet vela chuan abula mu pa chuan aron rek betta a chuan au chhok lo turin le au chho vai chuan a tha tur thu in avo zui ta ngala avo nan alukham bula chemte chu an entir pa ngala chutian han boi vela chuan victim chuan a kazin ani ti a hre thei ta a ani hi pawng sol le tual tha thu boya zel te po lo tang to thin tuntuma po ruk wanga zel tang hemi thil thlen mani che ron chuak hlim hlot ani wangin a hlau em a ati hlum tak tak te po a hlau wangin a soyang ang chuan aurum ta tok mai ni a pawng sol lai hian hun rei tak mut pui a lo chak to thin thu te a hrila ti chuan a pawng sol zowa a pawng sol zo hian a chho san ta ni a tu jing kho war vele victim hianin anin bula an ni chu a hril ngala police station a kalin FIR an thelu ta OC thuron angin police department a women cell tenen medical examination te an tik ngala ti chuan he thil thlen ni le evidence an lak ni in kar march sang ni som pasare khan pawng sol tu hi damdo ina hruai ani a thisen te test ani a HIV low positive ti mu chu ani phei chuan a hlau em a ama point HIV available te ein test thoi thu te court ma hian a soi ani thusha tu pani na hi pawng sol tu pa u ania thusha tu pathum na hi victim ni kha ania anni pani police in thusha tu atana an mante ania anni atanga thusha tlang pui chu victim ina ai pon na nei khan ai nang tlang pui ani thusha tu pali na hi judicial magistrate first class ania India danin section 164 CRPC manga aphut angin victim in pon na hi magistrate ma ngai record angai thina chumilo record tu chu ania thusha tu panga na hi FSL lam ania police in evidence atana an lak pon them an thon phelo exam tu te kha ania an soidan chonin he pon thema hian mi pachi atlangeya
tin thisen mishing thisen ngei po atla tian soya ama ero chu tu thisen nge ti hre turin le a blood group eng nge ti hre turin onthema khan thil kai kha abei tham ema chu ero chu an fin fia theilo thung ani thu hre tu paruk na hi pongsol tu lo exam tu kha ani thunga zel tang turin a fit tokem ti te ataksa lo exam tu kha ani thu hre tu pasari na hi victim lo exam tu doctor kha ani me thunga exam result a chuanin victim sera hian mi pachi mu ani lova tin victim sera hian hliam tharlam mu awm lo pokani thu hre tu parian na hi case io investigating officer kha nia ani hi case ta na thil poi mo zong zong lo chuya lo ching fel tu kha ania ti chuan thil tam tak a chui zinga khan thil pahnih han soitela chu victim lo exam to na ania victim hian io bula a soidan chuan ama kan soitong deuh khan hemizan hianin abula tuemo dar ni vela ron mu a ti chuan aron chul vela kha khana ti hara chuan tunge ni hre tura an le hoi chu a ngonga lo reka chemte ne na vo petin pongsol atum ta a ama kan soitong deuh khania a pongsol zo chuan kalbo le ta a ti ania chuan heta soi bel ve thung chu khatia kalbo nu khan victim chu athawa lai ta ona khum lukham bula te chuan chemte te a mua ti chuan a tu zin kho war vele ani a hrila ti khan fir te the lu ta ti a hrila ti chuan io hian pongsol tu a pu kha a zot vele ta a ani soina chuan he thil thian zan ma che ni khan zel atangin a choka hemi tuma zel atan chan hi ru wang ti a soi poka hemi zan hian zu a ruya victim te bedroom a hen a valut nge ya an mu ti a mu chuan akal son le mai ni in a soi ve thung ani ti chuan police lam thu hre tu te chu ko zo an ni ta a court chuan pongsol tu a pu chu ama thiam thu soi hun a hon sak ve le a ani soi dan chuan victim te nen hen in khata an cheng ho veka he thil thian zan po hian in jandar ni a victim hian kongka a ron hon saka pongsol ni lovin amarem ti na nge in an mutun thu a soya chemte manga avolo thu le heti an mutun zo hian a chosan vele mai thu a soya chuan courtin thu hre tu ko aduem tia a zo na chu pongsol tu pu hian ani lem lo thu in a chang ani ti chuan thu the lu tur ang te ngai thlak zo ani ta a court chuan a mor a lo bok don tan ta a thu hre tu sang te thu soi te uluk takin ena tin pongsol tu a pu in a thiam thu a soi te po chu uluk takin a en boka heta tanga lo lang chiang takta chu he thil thlen zan hian victim te khoma hian victim le pongsol tu pu te hi an mudun nge ya mi pat mai chen na po an mang dun nge ya chu le lam party ten an phalem lawa an thu in chu lai tak chu pongsol nge inrem ti ton na mudun ti lai takha anita court chuan thu hre tu te thu soi a in zom tha em a in collaborate em ti te evidence FSL report te doctor report te police lampang thu thelu sang te katika nan ena chu te tanga athu tlung na ni ta chu hemi zan october ni li sang ni song paruk zan hian victim hi pongsol nge ni ti court chuan apom ta ni ti chuan lelamin an nial pakhat medical report a victim sera hliamom lo chung chang po chu court chuan in victim hi nutling ani a papathum lai nei to ani a chu wang chuan a sera hliamom lo hian pongsol ani lo ti approve chong lo ani ati a hei baka hian court chuan hemi zana nufa thamo takan mutlaya miswalin ron lu chila aran vo pethi victim chuan ama nunna tan mai ni lo abulamu mek afanu kumriat mi lek nunna tan po a hlo thon tur zia le a thabar tur zia te po chu angai to tel thu asoi poka ti chuan case chu ti to alo ni don ta a thil thleng zong zong uluk taka zirchian ani baka hete ang chi similar case state danga thil thleng high court le supreme court ten an chung thu an lo rel to da te court chuan clear ti chuan thutluk na asiam ta a pongsol tua pu hi court chuan thiam lo chantirin 376 F IPC a hian hreom taka kumsong pahni lungin tang turin le chengsang thum choi turin a hrema 506 IPC a hian kumkhat hreom taka lungin tang turin le chengsang thum choi turin a hrem pokani atir kan soita ang khan India dan pui hian meichia pongsol tok tele kumking lowa dan po chhiate atuar tu te khatiang kha ahum hal em meya
an ming le mel tarlan a phal lawa tin an ma ni han chui chho theina turang chi veng ming le khating location engeng mate pokha soi phal ani lawa chu bang chonin khang sung sung kha kan han thup ta ni a tuntu ma hian apong sol tu ber ming po kan han thup na san chu in khata cheng ka jin la ni zui an ni wang khan victim chui chho kha a ol sam to ne me min kan han shia chu bang chonin an vai ming kha kan han thup ta lo ni a khang chung cha khan ngai dam han di la ti chon hetiang content hinga tinge iron sian ti kha zo na mai theya hetiang content kan han nei chan ber chu mi puite kan lo aware kan lo film khur thei zo nan ti ani bera kan rama hianin thil thleng rap thak tak tak mi pui nol puina kan hriat si lo soyatan po sham khop hi a om nuala mi puite le lama tam tak chu kan la film phur lova hetiang lam hi kan la hre thema mi puite kan lo film khur zo nan le midang te zir tir tu zo kan ni theina turin hetiang content hi karan siam ani